helai dil hi anim khawp maya Saihlit a awm man tia eituna hian Saihlit man turin bura arsa kan chia arsa hi an eidu em ka hrelawa ka han pot chuak anga Saihlit an lo lut sup tura kan ngaya se kulai khuan Saihlit hi an lo lut fur tura kan ngaya Mahse himo an lo lut fur lo ni mai thei an lo fur tura kan ngaya Mahse an lo ni mai thei Saihlit hian an saidana chonin sa thisen hi an du thina an tia chuvangin mihring pawh hian pan thina Mahse hei tuna chuan an ommi lo mai ti hian kan beidong ang reng khawp mai Mahse ti hian voina kan han chia lenga Saihlit du chi bawng thin kan chia lenga ta chuanin enge anang kan en le don ni tuna hian bawng thin kan han da lenga hei Saihlit thang an ti mai ani Saihlit ti rem dan kong hi kong tam tak om lo ani mai theya YouTube lama te kan han zong viawa ati rem dan tur hai to in ti hian bur te kan han siama sa te kan han chia ti hian sathin kan han da le chinanga sathin hi an du an te YouTube lama po an sei chhina hian athisen om ang theiang ang kha ka handa lutanga hemi chunga hian Saihlit an lo lut tura kan ngai chu ta chuan ti hian ka han chia le photanga tlai lama emo ka han la chuak le anga ti hian bor hian ka han chia pil lenga bor khu akuak vek ka wangin tikhan engma om lovin kan vor lut ta pa tui alu tanga tikhan pil ri anga lovin chia pilanga rei tak kan chi nuah khan Saihlit hian an lo pan kho mangan lo lu tanga chunga khon tikhan kan man don ani ti chon kan man hnuah kan ti hlum zelanga chu kan rel ru deuh berania ti hian ka han chianga chhun vela mo da kar engemaw zat kan chia pil hnuah kan va chek le don ani ti hian Saihlit thang kha dar kar ni chuang kan han chia to hosanan a thang kam an hnuk chuak anga eng tak ang mo adum thut lo tlat mai ngai le ngai na la om ni nge tur ni hei a chunga hian engma om chuang lo khai sathin po kan han chia om chuang lo kan chia na hun hi azir lo nge man le anh po ni se kita adam deuh lama chin lok khan ken Saihlit kai adam deuh lama khian chuvangin adam deuh lama khian kan chia thale don ni dilah hi adam deuh hleka adam deuh hlek la hian da le chinanga asanan athe thale bor to a kuan kan bong khu pil le roi ta khu ti khang kan chia lenga nakin tlaya kan en le don ni tuna hian tlai ani le ta tlai da li le chan ve la ni le to a hosana hian a Saihlit thang kam
เอ็นเละดอนนั่นนี่ที่เฮียนที่ไล่หมุนเงี้ยเฮียนไซลิดกันกายอดุมเตปอมเหลาหมออมจวงเหลามีไข่กันสัจจะฮีอดับบุยหรืองดไหมนี่ไซลิดหลุดเมลปอมเหลาประคัดมาเฮ้ดีละเฮียนไซลิดแต่อมเหลาวันนี้หันติดอนนี่ละไข่อมเหลาหันติดอนนี่ละกันหลุกันได้หลุเจ้าปนกันกายนี่บกเสียอมไงบกเสียอย่างพวกนี้เสไซลิดมันไซลิดถังกำจุกันหล่อชำเจียงเล่ไม่ติคันภาษาไซลิดถังกำหล่อชำหอเพย์เมกอันนี้ติซอนตุนจุมากันไซลิดถังกำฮีหล่อทิ้งกันอินติไทยทอดตะโลกันหล่อชำเจียงเล่อันนี้